ole clear tu le nga thatu te in zawa in chibe le ve kule tun tuma hian thil rap thlak mai le mizo rama thil thleng nge ania vain kan mizo nula te tiang khanin anlo khoya kutan lo thaka anlo pawngsual ani mela yang po ni sara athin rim thlak viau ani tin a hmeichhe po hi a thi to do moin ti mana mase engting tin mani khanin engting an chan chua dan ti te kha kan nga thador ani ha chuan kawng phei awmah hian kan phei a in sak lai ala awma kawng chhaka a thanga bungraw in a sirah hian kal thlakna awma tah chuan thlam te reuh te hei a chung zar chauh ang hi alo awma tah chuan balhla hna an phah a ti chuan one shot theuh ang kha ka tih pui ani chuan one shot theuh ka tih pui khan kal ka tuma hei ikal theilo ti pa in kai kor hak tur khan min ron pawh thlak sak lawka min rek ka chuan hei a chung zar chauh ang hi alo awma tah chuan balhla hna an phah a ti chuan one shot theuh ang kha ka tih pui ani chuan one shot theuh ka tih pui khan kal ka tuma hei ikal theilo ti pa in kai kor hak tur khan min ron pawh thlak sak pale a zia chuanin a alan dana chuanin a hmeichhe hi teng hianin vai ho hnena hianin a in zuar ani mela amaro chu teng khanin atum lo deuh khanin vai ho kha engemaw rilru nei ran khan an lo khasa ti na khani an sual khop meya plan an nei sa ti kha a chiang reng ani alan dan kha chuan min rek ka chuan muro an tia min nem thu popa chuan ka hlau tlona one shot theuh ang kha ka tih pui le a chuan chu min riak luk tlop chuan ka phone ka ban ngala ka phone ka ban ngal kha min chu sak ani ka phone kha an switch off ngal de a chuan chuan chumi one shot theuh ka tih pui le top ani arun thla khop mai heti lai takhi one shot theuh ka tih pui le ni ati lai takhi a hmeichhe tan he tlom thlak ton hin ka hria amaro chu thai na hne nga boxi lova teng khanin atlon tlom lai in ka teng khan ati tamai ni in alangani min chu sakan tum kha an hulau khan in min re ka min pui ru ka tia ka awa ka kan ron hupa chuan akut ka se a chuan akut khatia thin lai khan min pui ru ka ti le a chuan a aina sa zualin min ron re ka min ron englawa ka thi don tak ngelin ka sia chuan ka thi don tak ngelin ka sia a poisa chu ka pe topa chuan poisa ka pe a khoi ka phone min pe le ru ka tia an tlan chengal ole khatilai akhanin paisa akha cheng sang ni ania cheng sang ni khan andor ani amaro chu khami andor sa kha nichina kan se tong khan plan nei sa ran khan lo khasa ti na khania meichia hi an reka at nge ani thi ai chuan ti in paisa chu ui chung chung na pele top ani mela ti chuan a phone thlengin an lak saka an tlan chia kha ani mel ta ni khai rap thla khop mai min pawngsual atia nama nuwa min phel ruak veka atia chuan tai chen nu hian nuan lo som le lo som le boka akal du lo ta ni ka ani khana lo hlawa lo kal du lawa chuan pakhat chu chuan pali an nya tin ka sia chuan chemte in min tina ka au le eng lo dong khan ka hmuan hup zela an pali chuan min ti rona ati zia chuan a thian nu nen khanin khami vai ho tu na ku thak tu bok te khanin a thian nu po an lo thlem le ani mela teng khanin thian du an ni ti chuan hre ho lawanga amaro chu an thil ton ve ve kha teng khanin khami vai pali te tho khan lo tong ve ve kha ani mela ti chuanin ti khanin an ruam man na le an plan khan an khosa ve ve ti na ang khani ta ni an pahnia hian mo thin rim thlak khop mai she theyang an mel pakhat ka chu min betu ber ka chu ka she theyang chu ka number la tu chan ti hian hei englawang khan jumper shui englaw ain ti
phui lukhum vek ang khan anh ti phui vek a pakhatin lukhum a khum tlat boka Ani cha mizo tong an thiam ka pahnih chuan mizo tong an thiam pakhat kha chuan a thiam thala ole ai nga po chulo ni ta sela ya thinarim trun theya teng khanin kan ram nge ya vai mizo tong thiam nge le ngal ina khatianga an han chedu maya kha a mizo pa tan chuan a thinrim thlak le maya ani na tik taka chuanin a than kha tan chuanin a zuar mai te pon lo ti mai theya amaro chu an sum don ve na ni ya thil tha chu ni hau lova amaro chu thil tha ani lo nangin tengkhan an sum dona ve kha ani miau awang khanin khatianga moilo takle za lo takle kan ram chu nge apo khatianga huaisen taka anan chengam akha an ngampa ka thkhop maya chuwang chuanin zoram mi puita po engam chana hetianga ngampa taka namdang mo te anan chengam thin hi kanin enfi angai emo ti teril ruwa alo oma tin tengkhan kha panni in thian dunin an tong ve ve ani mela ka tengkhanin trap in an lo sei sa poisa phei chu pelo ta seng chuan an rek hlumdu hialanga ti thei kha ani tlat mai ni tin hmeichhe hianin an mel te po ala hria ani mela chuwang chuan yi chui chiang se tin police ta pon chui chiang se a tha ati khop maya an ram anga an hmeichhe te meyang vai hmeichhe te kan mizo mi pa te hianin no pawngsual ron ve ta se lo hre ve ta se chuanin man larang viawin karinga an thina saphat phat ngotin karinga tha ve nge min du hiarin karinga ni chutiang chu ani an namchan an pen em thin ani kha henga tang hianin mizoram mi pui te hi kan strict lo tamama miniang ti teril ruwa lo ama hetiang khop hianin vai namdang te hi mo namdang shum foreigner ho hi kan rama hian nga tinge an ngam pat em thin ni ti lai hi zo na lo om ta ni chu chula chu lo ngai to chiang ve ta ula hi enge a chan niang mo keima ni hi kanin siam that kanin adjust te lek chu angai lo mo ti lai hi rel ruwa alo amani chuwang chuanin engama chena bible hun lai apokhanin philistia mi te mo israel ten aning lo pokhanin namdang ho chu an di mi alo ani maro chu chuti rualin kan mangai tur chuan ni ya ma se diklo taka an che ni ro chuan ring tu kan ni nai kha chu kan hongam turani chuwa chuan kan strict ve turani ti lai kha kan han sei ve deuh du ani chu chuwang chuan kan mizo hmeichhe te thlabar takin kan ram chunga an oma ani na tik taka chuan chuwang chuan mizo mi pa te hen enge kan ati veang ti lai te kha ani ta ni chuwang chuan hran pa in kan ram hloi tu ten man lo an la lo ani poin tun ma te khanin nge mvp an ti nge ka chiang che lawa khatia ang pol khan omani nge namdang mo diklo taka om ho do tu pol kha anom tlat meya an em mai ni vai ho te po kha kati hun lai khan hetia ang te hi indian le maila thalo mo ti te kha rel ruara oma amaro cha thil thabel chu ni ngem kha chu ka kha chuang lawa ai ore em po ni sela he thil kan rama hetia ang an thleng le thin hi apai tak meu mewa chuwang chuanin thin arim hle ani